tihan zingkara chung koin choi hoin kan chhun ha tho turte kan rel vela chuan cho kan ei khamin kan chhun cho turte kan funa tin nu hoten kan ken tur kan mawang angte da khoma tin chuan ro rel na fel tak nen ni tin kan chuak thina ni kola ni chuak chiarin lo lama kal turin kan in buat sei thina jing da riat chovela ti chuan kan uniform te in belin kan thuam hnon yang angte na tho thuam no te kan in bela tin chuan a then in an kala ke te pon an kal boka cái motor kan hu fu chang chuan kan van nei ni mai a kan hu fu lo chuan peidal ani mai tian motor bike nei ten an keng thina tin kong pui bulai hen da thup thina ni motor te thang thang an yang ang te an kenga ti khan lo hi hla thina kem li kem nga te ni thina wangin tin motor nei lo te motor rem changa te betin i kan be fu to chuan van nei hle kan ni ke kal ngat angai ni ching choi puar limin kong pui dunga kal ngat zelani tian no pang te thleng in an fe thina lungrual takin nuam ti takin konga kan kal ho thina ni tin lo te kan thlenin ma ni lo lama te kan teng sunga ma ni na theu te thok turin teng khan ni tin hian kolani chuak chiar hian i kan hun kan mang liam ve thina ni maro chu heng lo te han mu hian a hlimom em thina ni kut tok tu tan hian chuan heng lo kan nei te hi kanin nga na ani tin o tham then hian nan thok na char zela ha chol hi kan nei lem lo ni tian vei mim nuai lo huna bu to khu pa berin kan pencil lo zoom me ka ni pencil a zoom siam khopang tian tham kan thlen hian thingpui te kan luma tian lo tle ma hla alakal turte lo hnai a te han chol khomuang ve thin boka teng khan fiam thu te tho in kan nui ho dar thina ni ti khan mani lawa kan kal sung boka tin tham hi nuam em mai ni tin kan thlenga na kan thoka hlo kan thlowa tunang august thla hi chon hlo thlo wang lai ani a tin kan thlo piang hi lo zo ani deuh zel to ani i heng kan thlo ba khi chu august thla kan thlo ba khi chu hlo thlo angai to lem lova fawang ol len kan tiang chi kha ni chodon ani nuam khop met chhuna ka malai chol te khan neya e chofak main malai chol te kan an neya malai chol na hian phone nei ten phone kan ena games te kan khela ti khan youtube te kan en ho thina kan hlim thei em fiam thu te master fiam thu te kan en thina ni ten khan chhuna dar som pani atanga dar khating kar vela chhun chofak khun kan neya ting hian bei mai an bei chuangin chokon ei thina ni chuan choi khama pa berten mi paum chhun ten chem tu tho han tar hriam le cha hnubun na tur kha ti khan hriam takin surei mangin han ta a then chon lunga te pon tat boka ti khan angai te bokin chon hulama dar ni chho vela han bung le chana nim bok kan thlo le a teng khan kan ni tin hun man dan ani ti chuan lo te kan thlo dar thum le chan ve te dar li te lo ri chuan i bana lo huna nu ho ten i chafa khama veimi man lo ke sa te chu i hodona han ti fela ti khan hon tur in lama hon tur te an ti fela ni veimim te hi kan chumin i kan ro boka tin i hen te hi ai dan tam tak oma tin atui te kan sor boka teng khan i tam tak veimim mi ai dan a omani tui thei em ani tin ho lo huna darli dar nga chawa an ho a ri tak te kan phura ti khan in lama ai turin i
vok cho thlengin kan phur ani tiang khan lim takin an kho hawa kan ing hak kho ma then thian ho ten tikhan ho thin ani tikhan nuam ti takin ni tin hun kan mang ve thin ani hei hi kan in ha na ani ô thì hàn ní lẽ in nào ăn thổ nua ăn hồ đó nè hay cái khăn hồ đó nè lại công sẽ chào hàn hay khăn hồ béo béo đó nè ở đây cái video thế mình lột saka mình lột thiệt saka tu để chung à lòng thú có sẽ in giờ vai bye bye ule khati zong kha voina kan sut thei chu ania tin channel la subscribe lo ta mi lo subscribe sak ula lo influence sak ram tur te point ai nge non le ani tin ka video mukbang kha engamo ro kholna wangin delete le ania chu wangin ai thazok ai mu nom zokin mukbang po mai an bei mukbang karon ti le do ani ole lo me